school no pangtan chuan exam hi malampan zel tura polson na le an zirlai an thiam lo fin fia na ni a zirlai then khat chuan lekha zir thape si lovin pasan du sia an thil ti thin chu exam na Entawn hi ani then khat chuan manru changkang tak mangin fing takin an che ni in anin ngaya ma se man chhuwa an ni le zel tho thin then khatero mol mang tak taka che nom ve buka anni ho po chu man chhuwa anni zel thina ni tuntum video a chuan exam na Entawn ching then khat kan clear ho do na like subscribe le comment kho o pakhat na chuan he zirlai hian medical exam a ma chon me ka hun chan ve vel zet aliam to tia chuan bei sei lo takin surprise inspection team an ron lang thu meya exam ma chon mek te chu amal malin an en fia ta vekani abeng chung khol te takte chu an munghal mai lova ma se hepa hian cell phone lo pairu ka wangai ro chuan an ngai a thalo hle ya a phone a chuan bluetooth mangin connection a om me ka ni ti an mu chuan thil om zia an she chhuak ta ni he thil hi kum sang ni som ni pahnia thleng ni in indoor medical college India thleng ani he zirlai hian a hmalama voi tam tak medical exam hi alo fel to thina tun tum chu fela tum to lo hle ni melani an han chui chian chuan abenga speaker earpod chikhat alo wa pon lama tangin zo na chan na tur an lo shil char the hi alo nia angai thak ruk na hi ENT surgeon in uluk takin abeng chunga ada sakani athil ti danan sha chhuata ka chuan a answer paper chu lak sakni in exam chun zom phal sak ani talawni beng chunga ngai thak ruk na doctor phum ruk tir ngai kher lo hian tunlaya website then khat chuan zirlai de tan manru changkang tak takan zuar meka helu khuma hian bon conduction headphone chikhata oma dollar somriatin an zuar ani bon conduction headphone te hi beng chunga wa khera ngai lowa mairu kaltlangin ri chu beng chunga thon luta ri sha the ni lukhuma hian bluetooth ta oma wangin phone ne na inzom theya ti chuan pon lama tangin du tokin zo na chan na tur chu an lo shil thei ta thin ni ma se exam hall chunga lukhum khum lu hi examiner te an phal kher lo mai theya an phal hlo chuan Entawn tum te tan chuan van nei na ani mai melani kum sang ni som ni pakhat September thla khan zirlai som zet te chuan an slipper flip flops mangin bum na manan tuma an slipper bun chunga hian bluetooth a oma chumi mang chuan call an receive an bing chunga an ngai thak ru na te takte mangin ri an she theya hetiang sleeper hi cheng noi ruk man zet ani ma se van duai thak nge van nei thak jok ni don ni hemi te po hi man chhuwa an ni le ta thawani kum sang ni som panga khan Bihar India chuan zirlai then khat le an nu le pa te chuan bum na man an tum na sa hle ya zirlai ten exam hall chunga exam an nei line pon lama tangin banga an lo lona an zo na chan na turan lo peru velani he thil thleng hi chhun pachanga thil thleng ani a official police le chanchin bumi thlengin he thil thlen lai hi an hmua police then khat phei chuan thamna an la ni in an soya zirlai je sari chuang chu no chu an nia nu le pa thum chuang an man boka cheng sang ni thleng choi tir ni in then khat chu zela khung an ni bokani India rama hi chuan zirlai te chunga nu le pa te be seina sang em exam na result thatak nei se lotling se ti hi nu le pa du thu samani wangin he thil thleng po hi chu tiang boro akina shin chhuwa chu ni kum sang ni som pukwa khan Canadian high school no pang pakhat technology lama tui deuh chuan a thian pa ne nan thil ti thin dan soi chuaka pen pahni chu achung tiruakin battery le vibrator te takte thuna pakhat zok chu a thian pa peya ti chuan arukin morse code mangin anim bethei thina ni ma se vibrator hian thoma nei thlata ni khat chu a thian pa chuan a pen chu do kana ada lai takin a ron ri ta vut mai sia an man chuak ta ni he thil thlenga thil danglam tak chu morse code ta dot le de signal zong shat vek anga ya zirlai thiam thei pa ngai tak ni angai phot ni hemi te pahni hi an class a thiam thei pol an ni ve a exam lai Entawn an tum wang po ani lem lo thil pa ngai an nin ema wangin hetiang thil hi ti ni in anin soya
ma se an ngai tua kim lo chu an thil ti hi chin chi ania an kal zel na tur ta na poi thei ani ti reng an she thiam lo ani zirlai pakhat ve thung chuan thil in tur bottle hmangin bum na hmana tum ve thunga bottle le kha in bel chu khok thla in chuta chuan a thil en ton du chu ziak ruwa ti chuan lekha chu a bel le ni ma se exam hall la chuan ti tak zeta bottle a her kwal vel chu examiner chuan a lo mu mai ho lo me a bottle chu lak sakina han en chen chuan a en ton tur ziak chu a mu chhuak ta ni he mei che zirlai pakhat ve thung chuan amal puya en ton tur ziak chu meya apon fenin a khu bole magani ma se exam line apon fe na hlem che na ngai ta sia examiner mi fing tak chuan a lo mu mai mia si lo chiang takin an man chhuak ani heti lai hian zirlai then khat chuan an puma ten ton turan ziak ve thunga man chhuwa an ol sam khopang le hetiang langsar le man chhuwa ol sam lu tu ka en ton hi zirlai pakhat chuan a tum ve hau lo thung penin ang tam tak a lei khola chu pena chuan a en ton tur chu hriang hmangin horop te reuh te in a ziak chhuak ta veka a in dot dan tur number fil takin a pe thlap boka a kor ma ip te a pai tlar that mai ni kumsang ni som pasaria khan professor yelanda di luchi University of Malaga ami chuan azirlai pakhat ni na tangin hetiang pen hi aman saka kum ni nuwa hemi thalak hi Twitter X a aposani he thil aman chwa dan chu azirlai pakhat chuan a pen chu a thlakwal reng ti le uluk takin a pen a thlir le vung thin ti a murenga a en fia sak chuan he thil hi a muta a zirlai chu a fel chiang hle a pol ngai a zirnon angai le phani entonemo bumna chi hi a hluar hle ti hriat na chu International Center for Academic Integrity soidan chuan University zirlai za zela somruk zet chuan engti kongjong emo taka entonemo bumna an man thu an soi chuaka hei hi tun lai a thil thleng chau ni lovin man lai tang to in en ton ching le bum na man ching hi an lo om to thina ni zirlai en ton ching hi chi sang kan thlir ho to buka tuna chuan midang te ta na hlo ne che thin ve thung thlir ho le lokang o wangli kun hi Chinese langwal graduate zirlai kum som ni pasari ania Kyoto Japan a cheng ani kum sang ni som ni panga mei thla khan wang hi tharuk chunga voi thum nan manani a thil ti swal dan bo chhana chu Japan a exam har sa tak pakhat test of English for international communication a bumna man wangani a English an thiam tok le tok lo test na exam ani amalam February le March thla ate khan midang exam ai lo exam sak awangin man alo ni to a ma se tun tum chu exam sak mai du tok lovin poisa lo in midang tam tak exam ahma chhon puyani wang hian exam hola termit changkang smart glass camera chom awwa luta tin micro face mask wa bokin chumi hnuaiah chuan antenna le bluetooth 1.5 microphone a thuk ruwa chumi hmang chuan exam ha chhon mek ama dor tu te chu zona channa a hril ruta ani ma se abula thu meichha chuan thoma nei reng awangin a complaina examiner te chuan an ring hlela an man chuak ta ni wang an man chuan hnu hian an chui zui zel na a be sei lo takin in bum na na satak a om thin tian sha chua bel ta zela wang hi ama chawina thok lo ti po an shat bel ta zela ni Chinese pol pakhat zirlai thiam lo zwal tran pui thei tu tia internet a inzwar zinga atela he pol hian website nein chuta chuan QR code scan tura oma exam ma chhon tur ten an scan huwa in biak na messaging app pakhat an installa chuta chuan poisa in pek dan tur velte anin beram ta thina ni he pol hian in bum na service chi hi an chhop chhuaka ama sa jok chu a tau jok ni in zirlai te chuan dollar sang riat zahni cheng nuai somsari palivel an pek angaya midangin an exam ai exam an ma chhon sak don ani apani na chu atlom zong ni in atau zong man chan ve vel an pek angaya ma se smart glass le earphone man ruk dan an zir masak vek angai thungani wang hian earpiece te tak te man dan le ti dan vel zir tirna video minute somli asei asiama exam na abul na ya an thu theina turin a address a pea
Japan a hian zirlai chen na in nei te chu exam hall khata thut ho tir thin an ni zirlai te chu wanga address nei thei ang berin anin registera exam hall khata an thu ho thei ta thin ani exam zo na te chu atar mit mang chuan thla la ruwa pon lama a thian te athona an ni chuan a chan na tur dik an ron shila ti chuan ani chuan zirlai dang te chu a shil chhong vele ta thin ani he thil thlenga hian zirlai zariat chuang anin rola a hung po an na hle zirlai in rol zong zong te hi kumnga chung exam ma chon thei lo tur sheman ni a an mak mu zong zong po no re paisak ve kan ni hemi hmalama hian exam tam taka wang hi alawin rol tua mi tam takin wanga address ang chia an hmana wangin chui chuan ol sam hle ni exam bo sai tu te chuan zirlai te id uluk le zualin an endik to a bumna athlen to lo na turin man sa takin an la boka tin Japanese mi puite he thil thlenga wang hian an lung oi lo hle a Japana Chinese zirlai om te chunga rin hlel na na sa tak athlen pha a bumna hian thil tha ain thalo lamze la hong chhuak thin ti achiang hle ni ole du tok le phot mayang o next video a kanin hule don nia like subscribe le comment keu kha o